Ka phak ang tawka aw mawiin kan rawn sawi ve leh bauh bauh ange. Tunah hian awmze inhnaih deuh rammu, ramchhuak leh ramvak te kan han sawi ve leh ang a. Aw hi chu a ngaihkhatah ngai ila a in a sawi fiahna lampang kha kan ngai pawimawh zawk mai dawn nia. Rammu kan sawi hmasa ber ang a, rammu chu ral do tura chhuak tihna a ni a. Hmanlai chuan khua leh khua an indo thin a, kan hre vek a, history te kan chhiar a, chanchin hlui te kan chhiar a. Khua leh khua, lal leh lal an intibuai a tikhan an indo thin a. Mizo tawngah chuan an indo hianin an do te khua hi Leido khua tih a ni, Leido. An Leido te khua kha an an va do a te a ni, kha kha an hmelma khua sawina a ni. An Leido khua bei tura an chhuah hian Kawng lakah ramhnuaiah te riah a ngaih chang a awm a, ral do tur an nih vangin mutbu leh i engmah an keng lem lo maithei a zangkai thei ang berin an kal chhuah a rinawm a. An do tur khua a hlat phei chuan zan tam kawng lakah an thang thei a, chutianga chhawl buk fahran pawh zar loa ramhnuai a riak mai mai a ral va do an nih avang chuan rammu an ti a ni. Nauei hla ah pawh a khi an khian rammu an kal dial dial e, ka nauvi pa tel ve maw ral that ve maw tih a nih kha. Amaherawh chu an lei do khua te chu khaw hnai te a nih chuan zan riakin an thang kher lo thei a, zing var tiana thawk chhuak kha milu khaiin chawhnu lamah te pawh an haw leh hman ve thei tho. Chutiang zan khat pawh rama riak lo chu ral do pawh ni se, Rammu hming an pu lo maithei. Mahse, milu an lak chuan an hlutna a nep chuang lo. Rammu awmzia sawifiahna atan kan han hmang mai chauh a ni. Chhak leh thlang indo lai pawh khan Tachhip khuain Ruan Zawl khua an run a, Chhingpui lu an la a, khami tum te khan zanriak a thawk chhuak niin an lang lo. Khaw inhnaih te, zingkar a thawk chhuak, chawhnu lama milu lam hman an ang riau a, khatiang kha chu rammu an ni lo maithei e. Kawng laka ramhnuaia mu lo na nana chu rammu tih thu awm si lo. Ram chhuak lo sawi ve thung ila, hmanlai chuan sakhah theih a hlu a, sakap thei kha a khawtlang tan an pawimawh em em a, a chhan chu sa tam tak kha khawtlang tan an hnawksak a, ram lamah pawh lo lamah sa an hnawksak tho. Sakap thei leh ral lu la thei chu khawtlang tan mi ropui an ni a, Chutianga sakap tura thawk chhuak chu ram chhuak an ti a ni. Ram chhuak chu zan riakin a thawk chhuak thei a, zan riak kher lo pawhin thawk chhuak se ram chhuak tih an ni tho. A huhoa chhuah tum te a tam a, a huhoin salian tham kah tum tein an chhuak thin a. Sai ram chhuak an tih phei chu zan tam riaka chhuah te a ngai a, sai awmna ram a hlat deuh bakah mimala beih rual a ni lo a. A huhoin zan tam riak chu fai pain an thawk chhuak thin a, ram chhuak chu ni tam tak an thang thei a, a lang pawhin an thawk chhuak thei tho bawk a nih chu. Ram vak a la awm leh a, ram vakina a kawh ber chu ral do ni lo. Chawhmeh i lo hrui zik te leh ramhnuaia chawhmeh awm thei chi vai a thawk chhuak hi an ni ber a, an hmanraw ken pawh chem a ni ber ang. Chawhmeh khawngaihthlak chi an zawn loh avangin silai a pawimawh lo a, chem an ken chuan a tawk maiin a rinawm a. Tin, chawhmeh zawng ngawr ngawr ni lem lo, chak la tur, mamawh zawnga chhuak te pawh ramvak chuan a huam vek mai awm e. Hetih rual hian sapel tura chhuak pawh hi ramvak an ti tho. Zanriaka thawk chhuak lo, sachang hi ramvak an ti tho a, zanriaka a huhoa thawk chhuak chu ramvak an ti lo a ni awm e. Lo khaikhawm dawn ta ila, ramngu kan tih chuan hmelma an bei dawn a, ram chhuak kan tih chuan zanriakin sa an bei dawn tihna a ni a, ram vak kan tih erawh chuan chawhmeh emaw inchhungkhur mamawh emaw ramah an vai dawn a, a nih loh pawhin sa kap tur leh langa sa kap tur a huam bawk a nih chu.